ipang parte shikin an lo bom ve thin ni chuan kati ang hian lo ti ve thin don nia an par ma tangin i lo bualanga an lo par to ani po in a para khan i lo bual fai anga khatianga tui thiang lima i bual fai reng chuan shikti khan om pe reng don lo ni chu nal chin kha an ron nei nga a chetur chuan che tho tho don a shikina bom po khan chuwang chuanin tui thiang limin i lo tleu ve thin don nia ta hian tui thiang lim to pani a engma pol ani lawa chuan chuta shikina la bom zel tho chuan vim liquid ang chi te khan vim tui ang te kha ilo siamanga chu chuan ilo bual fai thin don nia chuan chu te anga iti chuan shik te kha an local kiamanga pangpar te kha lo par thadon ni chuan apar hi chuan tlem chuan apar to hnu kan spray hi chuan atlo lo pha ve deuh tho thin ani ti kha kan lo hre bokanga chuan ma ero chu nitlak hnuah ilo bual thinanga chuan zana alo in thli fi manga zinglama chuan tle mina lo wai ve dewanga lo par to ani si kha chuan he in hmuang hian shik atam em em a chuwang chuanin apar ku mu maturu boxi a he hi thima pitch ani a chuwang chuanin thei patop khan ilo bual fai venga hi po hi thima pink zok po hi shik atam em em maya par ma tanga tuya bual hi athem ema ma ero chu anon par to si a chuwang chuan kan bual ta thawani hemis holen ero chu apar ma tanga kan lo tleu to awang khan aron par tha a chuan a thian te ho unaw te ho hi trikin alo bom na sa shik war ang chi khan tuin kan lei pop pop meya chuan he heng ho hi shik bom tam lo deuh te an ni a chuan shikhan a bom vek lem lawa bom tam deuh na te an nei a khatianga shikin alo bom tam kha chu tuya han tleu top kha ti the om chuna ni a chemicals manga han spray vak po hi a that lo na chen te po om thawa chuwang chuan tlai tin nitlak nu a tui thiang limin i lo bual fai thin don nia chu chuan shik ban chel chualina a chip ati kirte khatle ma zong te alo ti fai ve anga chuan saron par thailo te tan atangkai don ni chu chuan he kan saron te po malam anon pan ve mek zela then khatin anon par mek zela chuwang chuanin thei to pen lo chwa ve sham shamanga I tui thiang lim pe kha poimo em ani chuan du chuan vim tuite sampu tuite pon an ka thei bokani ti kha voina karon stril non le chawa he inchung lampang po kan miss Holland po ani tur angin ron par chhozela buk moi le khop mai a chung rila hian ko mum la par lo tam takan lo oma aron par huna po moi le veu tura ngayang miss Holland saron ropui le athiante karon mu le zoi che uni hi vo in chumo miss Holland hian kan nun he tinuam ve a saron ropui na he puang chuak thina anjadik takan chwa phei chuan moi em thin ni thlir tu te in zawain bye vek ule